hi an bula ti chuanin khu lai khuanin chaw ak dum pakhat ta awma dum dum tin an kowa chaw ak dum hi dum dum ti chuan ar zinga hianin a awm ve tap mai a amalin chaw ak hi vul ngai ni ti pawh kan hriat lo lai an ni chuan an vul thei tlat mai a he chaw ak bak hi chaw ak dang pawh hi kan hmu chuang lova thingsaiah hian ti chuan a neitu te hi a bel ve chawt mai a an inchhungah te du han ei ve a han tla lut ve thina ar ho zinga hian ar loina hian a loi ve top mai a dum ti chuan ar ina hian a loi lut a a chuak le a ar ho zinga hian ti hian a awm ve top mai ni ar ho pon eng tin man ti chuang lawa ti chuan he chaw ak hi hei alom awm ve khop mai hemi bakah hian vaki an khawi bawka an vaki khawi hi bawmah an dah thunga nakinah kan en le ang ti chuan a hawi ve hruk a dum ko hianin dum tin an ko wang hian a hre ve a dum ti chuan a rawn hawi ve hruk zel en tia tiwang chuanin tunah hian hei a hmuh nawm ve ang reng khop mai ama malte a hetia alo awm ve top mai hi alom awm ve hrim ani